Thirtu te chibai ule PC van moi kania Serchhip Vangkhua ilo ngai thlang u Nimin-a Serchhip-a Sample enfiah chingin COVID-19 shikai mi pakhat hmuh belh ni in Vawiin khan shikai pahnih hmuh belh ani boka Serchhip District-a COVID-19 shikai hmuhchhuah chu mi somsari pakwa an tling ta Serchhip CMO office atanga thu kan dundanin tun naya Serchhip-a COVID-19 shikai hmuhchhuah to ten an nokom hnai te chuina kal zela Nimin khan Serchhip District-a chuan laboratory sample somruk enfiah ni in henga chang hyang COVID-19 shikai pakhat hmuhchhuah ani a shikai hmuhchhuah hi Serchhip chan mari venga mi ni in meichhia kumsomli pariata upa tun naya shikai hmuhchhuah to nen in khata khosa ni in symptom nei ni in Serchhip tarpitlanga DCHC a enkol tura da ani Nimin ve khan Serchhip District-a repeat antigen test mangin sample somsari pakhat enfiah ni in shikai hmuhchhuah ero an omlo thung Nimin pia sample lak Nimin-a enfiah man lo Vawiin-a enfiah chun zoma Serchhip chan mari venga chang hyang shikai pahnih hmuhchhuah le an ni boka he shikai hmuhchhuah hi meichhia ve ni in kumsom hnih panga upa le kumsom nga palia upa te an ni a tun naya shikai hmuhchhuah to tenen in naya khosa an ni ba ka building pakhata cheng an ni awangin shikai to te atanga kai chhong ni a rin an ni a DCHC a da lu an ni bok heti hian Vawiin thleng khan Serchhip District-a COVID-19 shikai hmuhchhuah chu mi somsari pakwa ni in mi somruk pali te chu enkol dam an ni to a tuna hian shikai enkol lai mi song panga an lo meka shikai hmuhchhuah atanga za somriat pakhat point bial pakhat te chu enkol dam an ni to ani Nimin-a Serchhip-a COVID-19 shikai hmuhchhuah tharzinga hian health department a thokmi pakhat atela wangin tun naya alokom hnai dam do in a thok te sample chu nizan la khan lak ni in enfiah ngalani a shikai hmuhchhuah ero anom lo thunga film khurthua Vawiin khan OPD po khar leilo kan ni bok COVID-19 shileng laka mipuite an him theih dan tur ngaihtuaha Vawiin-a District Bawrhsap hova sawrkar pawimawh te chuan chuan COVID-19 laka himna tura dan te khauh le zuala ken ko ni se an ti Serchhip District Bawrhsap kumara bisek hova apisa sawrkar pawimawh te thukhawm hian tun naya Serchhip khachunga shikai hmuhchhuah bel ani zela wangin phim khur le chakzo ka malak angai anti a sawrkar thu chua in himna dan alo soi to angin pon chuak tur ten mai tuam na man vek tur ani a mai tuam lova kholai chuak te chu police le VLTF duty ten dan anga man zel tur ni in poisa choi tir zel tur an ni don ani midang ta na har sat na thlen tu ni lo tura mai tuam na mang vek turin mitin an nge na chat ni thatni a bo mishing pun khom thei za danin a soi chu khong ta ka kalpui tur ani COVID-19 shileng hi eng ang che in nge mi puya adar ti shiat nan achul angin random test po lanei tur ani don bokani he meeting a hian Serchhip additional DC Pulan Mwansang Aralte Serchhip CMO Dr. Laldong Liana Sailo additional SP Pupi Silar Jan Puya SDPO Kaste Romal So Male Vishal Sha IS de Delani Serchhip bial to MLA Pulal do Omachuan Mizoram University Noya undergraduate result chuaka Serchhip bial chunga changa pass te chu alom pui thu asoi Serchhip bial to MLA chuan MZU undergraduate result chuaka kan bial atangin top 10 na langphak inge mozat anom thule Serchhip College a zirlai somriat panga a samnga pali pasin pass percentage tu za somsari pakhat point pali pahnih ani ti soin 6 semester BA repeaters pasari a panga pasin zazela somsari pakhat point pali pahnih ani bok ti asoya hengba ka hian pa chunga University College atangin narshiat kimiro khum ramthun veng chu zoology a second rank ni in fidide ala rindiki piani veng chu chemistry a 4th rank ani boka lal hmuhchhuah piani veng chu mathematics a 6th rank ni in ming thansa nga Serchhip veng chung chu statistics a 6th rank ani boka RL mal somdong kimi IOC veng chu zoology a 7th rank ani bok ti asoya pachunga University College atang bokin Samuel mal som zwala chu BA economics a topper ni in Arch Pumpuya amak musang bearing gold medalist ani thule an how to the soidanin amak mo hi record atlin anjin thu po asoya ama hian IS ni atum ni in pathian le bial mipuite zara MLA ani veze ani chuan mal som zela hi chu MLA fana changin pui nge tura angai thu asoi boka pas harte chu alom pui thule an zirzel na tura du sakna hlan thu atar lang bokani Nizan zan level khan ke chungkhwa a scooty pakhat chu hal ni nge Asiatin nakanga hemi chungchang hi Serchhip Police te chuan an chui zui me kani
Thudon danin ni zandar som pakhat le chan vevel khan ke hmuhchhuah lalbiak kema scooty flight MZ061523 kongpui kama da hi akanga thudon danin lalbiak kema te hi national highway number 54 atanga kongthang lama cheng ni in an kot kaya lir thei alu thei lawa wangin kongpui kama hian ada thina ni zana ada chu achan shiat lo hian akanga scooty akang ti an shiat hi chuan alo kang zo man thuak to nia thudon ani he thil thleng hi Serchhip Police te shiat tir an ni hnuah a hmuna thil omdan enfiah ngal ni in he thil kai hnoya hian thuzo fia turin mi pakhat chu an la to bokani ke hmuhchhuah atanga thudon chuan he scooty nei tu hi JSC lama an mi changkai tak ni in tun hnaya an malak na alung oi lo mi chen khat te thil ti po ani angem ti ngaihtuaha thei ani thu an soibok Ministry of Home Affairs Joint Secretary Notice Satyendra Garg chuan Vawiin Mizoram Governor Sreedharan Pillai le Chief Minister Mizoram thangate chu an chen na ina komin Mizoram le Assam ramri in kara in hirmho na chin fel chungchanga malak na asoipui Ministry of Home Affairs Joint Secretary Notice Satyendra Garg hian Mizoram Bawrhsap Sreedharan Pillai hi Raj Bhavana komin Nimin Council Chara Thenhnua Mizoram Governor in Union Home Minister Amit Shah nena ramri chungchanga lekha athon po ahmu to thu asoya Home Ministry chuan ramri buaina hi chinfel thuai adu ti soin lomngai polten in biak andu awangin Chief Secretary in asom thu le chumi awanga ron kal ani thu soibok Satyendra Garg hian Nimin-a Serchhip-a Mizoram le Assam sawrkar IO te in biak na chungchang Chief Minister hena hian shirin hian in biak na hian Mizoram ron lut tur lir thei apa ngaya atlang thei chu ngaihtuaha masak ani angin ti hlotlin ani thu ashila sawrkar le pui chuan state pahnih in kar bawruak muan tak adu thu soibokin ramle chungchanga in hmuh lo na po chu state pahnih te ta na pom tur in gem na siam ani thuaya be sei thu asweni Mizoram Governor Sreedharan Pillai chuan ramri chungchanga Mizoram sawrkar le Mizoram mipuite din na asoifia he ramri buaina hi sawrkar lai pui kai shwaina hnuaya arang lama chen fel thuai tul ti thu asoya Chief Minister Mizoram thanga po in Assam le Mizoram in kar ramri buaya wanga in hirngho na chu are thuai adu thu le bawruak thazo ka om theinan theitop Mizoram in achwa thu ashila heti rual hian Tripura nen kanin ri na chungchanga ero harsat na a om lo thu ashil bokani MZP General Headquarters chuan Vawiin thukhawm manhmo nein Home Minister in ramji buaina hmun sang alatlo lo chu shiat thiam har an ti thu soin Chief Minister shiat puina lova official te malak na chu an dem thu an soibok tun hnaya ramri buaina thleng kai hnoya malak na kal zel chungchanga Vawiin MZP chuan aizola thukhawm manhmo nein Mizoram sawrkar Home Secretary in Nimin lama Assam rama IR te kanda lo Mizoram kanda ati nu loka Mizoram sawrkar in IRT anu kirle si chu ahma Home Secretary Bilal biak sang in IRT omna asoi chu Assam rama Mizoram sawrkar in angai le CM ni ti in anzota Home Minister Pulal cham le nan ramri buaina hmun sang te po alatlo lo chu hria thiam har an ti thu soin ramri awanga har satna sang thlen mek laya IRT an duty na atanga nu kir an ni le Assam Police te an ron chawa wang hian arang thei angbera an omna ngaya omle ngal turin sawrkarin malam hal se kan du ani anti MZP chuan ramji buaina kan to meka voina IR duty te an omna atanga vaireng te lama anin son chho chu diklo anti thu po soin ramji hum hal na kal lai meka sawrkar che dan hi makkan ti in sha thiam har kan ti takzet ani anti a Assam Police te chu vaireng te dai otostena an ron thleng to nia soin Assam Police te chu chuktir le ngal turin sawrkar an phut ti an soya hemi chungchang a hian Chief Minister po bengalin Chief Minister hian heng thil thleng te hi asiat lawa wangin Home Minister Chief Secretary le Home Department official te hnena an position ngei omle tur le Assam Police te po chuk le vek turin Home Minister le official te ashil ngal chu lom anti thu an soya Chief Minister shiat pui lova official lamten hetianga ma an la chu an dem takzek ti an soibok ramri hum hal tura IRT an duty na hmuna changa son chua an ni awang le nizana changa kongdam tu MZP shwai tu te le vaireng te chelai pol shwai tu te police in an mana wangin MZP chuan arang thei ang berin vaireng te a kongdam chunsom turin kalni se an te boka hemi ang hian Vawiin MZP shwai tu rwal te hian vaireng te hi an pande ngalani Karle thotan ni atanga chan turin Mizoram COVID-19 no tolerance fortnight mantum ani
Tun naya Mizoram chunga COVID-19 shipui leng din mun thlira thukhawm hmuh emergency meeting chu Nimin Khan Health Minister Dr. Arlel Thanglian Vawiin-a Serchhip conference rola ne yani a he thukhawm a hiang COVID-19 dona konga hmala tu department chang malak na ngaihtuaha kani hnuah COVID-19 laka Mizoram din mun ader thong le zwal ni a hriat ani awangin COVID-19 no tolerance fortnight ni se ti ani a hemi hun chung hiang COVID-19 dona atana sawrkar man na siam sang unlock guidelines standard operating procedure mipuite zom tur sang le the Mizoram Containment and Prevention of COVID-19 Ordinance 2020 te chu khauh tak le ngai hnatham na tel lawakal pui tum ni in hetianga malak na ani chuan khotwala COVID-19 shi in kai chon na transmission chain chu chutcha thei be se ani a Chief Secretary kai shwaina hnuai om State Executive Committee Mizoram State Disaster Management Authority in COVID-19 no tolerance fortnight kalpui dan tur kim chang an duang don ani he thukhawm a hian tun nai ninga chungin COVID-19 shikai zirlai som pathum le zirtir tu pakhat hmuhchhuah to an ni thu tarlan ani a heng zinga pali hi hostel lut man to ni in hostel lut lo pali an oma tun nai kar ni chunga shikai hmuhchhuah zinga atam zok tu symptom nei natna lang chuak an ni thu tarlan ani bawk Aizawl Civil Hospital OPD a po COVID-19 shikai hmuhchhuah anom thina wanga OPD khar thut angai thin thu tarlan ni in hemi awanga mipuiten har satna an top thin chu Civil Hospital thu nei tu te chuan poi an ti thu an soya rang taka OPD an ti thiang himha zung thin thu le a him tok ni a an hriat ve le an hon chun som le ngal thin thu an soya ni he ba ka hian der theitlan chuak tam du tuk chung chang bo soilan ni in hemi lama thu nei tu te nen arang lama ngaihtuaha non le tha an ti a District in Bawrhsap ten Health Department official ten in ron tlangin containment area zone puan achul ani chuan rang taka malak zel ni se an ti bawk Darkar somni palikal ta chungin Mizoram COVID-19 shikai mi somthum pakhat zet hmuhchhuah le an ni a heng zinga hian zirlai hostel lut turmi pariat zet an telani Nimin Khan ZMC laboratory a sample zanga somruk pahnih enfiah le ni in henga chang hiang COVID-19 shikai mi pasari mobile an ni a heng shikai hmuhchhuah te hi chaltlang mi panga le tuikal south le zarkota changin mi pakhat ve an ni a an zinga pakhat ti lo hi chu shikai to tenen inkom na ya changa shikai chong ni in shikai pakhat hi akai na tur three mek ani bawk Nimin Khan district shanga chunat laboratory a sample zani pasari z enfiah ni in henga chang hiang COVID-19 shikai mi pathum hmuhchhuah an ni a Serchhip chan mari venga changin shikai hmeichhia pakhat hmuhchhuah ni in tun hnaya shikai hmuhchhuah to tenen in khata cheng an ni a lunglei veng laia shikai pahnih hmuhchhuah ni in tun hnaya Serchhip a shikai hmuhchhuah to shi an kai ti hriat chhuak ma a lunglei zingte thlemna an ni thung rapid antigen test mangin Nimin Khan sample zakwa somkwa pakhat enfiah ni in shikai mi somhni pakhat zet mu an ni le boka anwa hian Aizawl district mi vek ni in Ebenezer School Hostel zema boka hostel warden le zirlai no pangpariat te chuan shi an kai ti hmuhchhuah an ni a anwa hian symptom nei vek ni in hostel atanga shi in kai chhawng ni arin an ni ba ka hian Aizawl chan mari atangin mi pathum zema bok le durtlang leitan atangin mi pahnih ve le zema bok veng thar dorpui am veng ram hun veng lai le lai pui tlang atangin shikai pakhat theuh hmuhchhuah an ni boka anwa hian symptoms nei vek an ni Mizoram COVID-19 shikai hmuhchhuah chu mi sangni zathum somli pakhat an tling ta a an zinga mi sangni za som sari pali te chu enkol dam ni to in tuna hian shikai enkol lai mi za som rup pasari an la om mek ani India rama COVID-19 shikai enkol lai chu shikai hmuhchhuah atangin za apakwa point pahnih pakwa che an ni to Ministry of Health and Family Welfare chinchiana jangalan danin darkar somni palikal ta chung khan India rama COVID-19 shikai enkol dam mi sing sari sangkwa zali som panga an omle a hengtenen hian tun thlengin India rama COVID-19 shikai enkol dam chu minwai somruk pariat sing sari sangli zanga som pariat an tling to a hei hi India rama shikai hmuhchhuah to zong mi nuai somsari pasari sangruk zakwa somle parukatangin za somriat pakwa point pahnih bial ni in tuna hian shikai enkol lai mi nuai sari sing khat sanga zariat som pahnih an oma hei hi shikai hmuhchhuah atangin za pakwa point pahnih pakwa an ni India rama hian COVID-19 shikai zinga nunna chan mi nuai khat sing khat sangruk zaruk som paruk anom to a hei hi shikai hmuhchhuah atangin za pakhat point panga pakhat ani bawk khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat thei chu ni e